cho nên lâu clear thiên tu tên sẽ phải chung lom thu cái sợi thun trùm chú Mizo idol season riết na amor lâu bốc ta Mizo idol cùng sáng ni lệ som ni lệ panga tepo alo chiang ta Emmanuel-A tepo Mizo idol thar alo ni tereng mai an Ropui em ti rualin ni jana an Hmuah tepo apui khop maya video then khat tepo kan lo clear hawanga kan Ropui hle mai ti kama sain soidon ya apui hle mai temple kota lo mua kami pui zandar som pani don vela ti hena lo mua kan in Ropui thiam khop mai Mizo te hi chu ba kai Emmanuel-A zai thiama o moya zai anala Mizo idol phu ngoi ani Mizo idol ni hi kan Ropui kan ti to kha akal le na zel tura po du sang ber kan hlana tun hun hi hun to na vor top ni lo sela tun tang hianin hun hin tan zo kani eng thleng nge alar thei khoi din mun nge a khen thei foreign te rampona te som chu thei khopalar ani do nem ti te pokha tam takhian kan thlir ani elai Mizoram khovel meya top lo hianin lekum ni khat mai top lo hianin tam kum sa he lar me hian por hian dei do na title hian ti ka ni chu na ni lo video le maya lo ni ni ka tan ni lo se wei tak ni se thlai tan ni to tak le zai hian tak le music video te la tha tak te po lo phu chuakin lo let le sela Mizoram hian la thu love song lal tak te po nula klang fa le na an ngei thlang du zo tak te po lo phu chuak zel sela ti te po kan du ni ti rolling kan soi le soi nu nunen ton tlak tak lo nei se ala rawang hianin ingtinia kan tiang lo thau ta thut te mo eng morui lo ate mo eng mo min klio na nei lo sela thatak le klung taka ala zel theinan le en ton tlak taka lo ni theinan du sang sa ber kan lan le bokani